sibayule voin he August ni sompanga indiram zalenna champa voisom sarih na ania chuan voina hian Aizawl Thunders ten hundangan lo ti thin dan angin Cahrity right nei dona lai Reiek tlangdunga hian khu lai rul pui hlim kan thleng thladona ni chuting chuan hun rang ranga YMA branch te khotlang huai tu tenen indorin ruam manna an siama mira thei chan hai tanpui ngai te hena an sum thawhkhawm atangin tanpuina an hlan le dona nia hei kabula hian Aizawl Thunders sa an chief te an oma Aizawl Thunders hian kalphung mu mal tak an neya tiang hian an huai tu te hi OB kan han ti hi athan an nia ko han upathlanin an in thlang thina yang chuan mi pathum an thlang chuaka yang chuan chief organizer te chief treasurer ti te tin secretary te po an oma chu tiang chuan OB mumal takin chief an in thlanga tram nein chu tiang chuan an kal thina ni voina hian kan kaldan tur chungchang te han huai tu ten hen atang hian han ngai thama supportila tha in kan khria hei min hai tu jok hi pulal hlun thanga ania ani hi chief organizer ania association dang anga chuan president chairman kan han tiang deuh khatiang chi kha ani mai ome ti chuan abula hian pulal muan puya a oma pumuan puya hi RC Sat House Aizawl dorlar tak dor changkang tak thomhno dor nei tupa ania pulal muan puya ani he chief treasurer ania pawisa vongtu ani thunga tiang chuan an ni honen hian indorin vo in program hiti hian bua sain an zinga vo in chu kan han tal ni leng ve don ania kan ton ang le kan thil khiat ang te report siamin tiang khan kan ron bua sai chaudon ani eng poni se puhluna hian an kalphung tlang puite tin a nge ni Aizawl Thunders si eng tikumat changadin nge ani tin Cahrity right hi eng huna te nge in bua sai thin eng tikumat tang khan nge lo bua sai tran ti te khamin han thil te che lo mo me ne Aizawl Thunders si sang ko som ko le pakua November ni nga adin ania chuan kumtin hian hei voin hi kan tiang Independent Day Cahrity right thi kum sang hi le pathum atang khan voin thleng hian kan la nei tuan chhozela tin hemi ba ga hian Christmas dona hian Christmas Cahrity right hi kan nei zia boga hei chu December thachan hulampang hi ni tlang puya kum sang ni le panga tang khan Christmas Cahrity right bik hi nei tan ani tin chu ba ga kum thum kum li liam ta tang khan rem na ni zon ni som thum a hian Cahrity hi Aizawl kha pui chung le a chevel anga hian kan nei boka hei hi chu kan nei na la rei vak lo tin Aizawl Thunders si soitong khan Royal Enfield motorcycle nei tu te in u naw na thazok le mitan pui ngai har sa re thei te tana theyang toka antana chomdol na ti hi adin chan pakhatania apol hinga hian Aizawl Bullet Club ti ania amara chu akona atan hian Aizawl Thunders ti ani ti chuan suai tu vi ki kumtin Republic Day January ni somni le paruka hian kain thlangzia amara chu Sunday te tlani chuan kha chu ama amo anua mo kain thlang mai thina ti chuan pathum hi kan thlang chuaka chief kan tia hemi chief kan han tina chan po hi malai kan mizolal te changchoi khan chief hi inwa kan nia chuan secret ballotin kan in thlanga mi pathum kan han thlang chuak thota khata tang khan chanvo kha kan in siam rem le a chief organizer chief in charge secretary le chief in charge treasurer ti khan kan in siam rem bokani ti chuan voina kan right tu ra hi nge ne en tlang pui deuh tal min han thil fia theim ole voin kan right tu hi July ni som ni le pariat khan kan ho tu ten an su survey to ai long Reiek chungtlang le rul pui hlim ten ya amain wema hruai tu ten kan in belok veka engamo chomdol ngai nangni te ponai lo boi pui thin nang kha min lo thlan chu sakula ke ni po kan on kal don e kan tia chuan an ni ne na tang ho chuan ke heng kan ti ta voinia hian ai longa
mi pali chhungkaw tiang zong pon soi thenga chu kan tanpuina dona tin Reiek mi pali tlawh mi pathum rul pui hlima mi pathum avain mi som pali kan tanpuina dona ni ti chuan kholi kan tlawh don ti na ani voina hian pumon pui member hian ron tranap thavi win ka hria member hi zat chiang emo om reng le tuna hianin mi zavel registration kan ti to ti chuan voin bi ka hian mo point bi ka ta no ti chuan in Aizawl Thunders hian member exam nge ni om chu member hi tuna hian za somruk paruk kan oma kan be sei na chuan mi za te chu kan right thina Cahrity right hianin voinia po hei rinain kan than hem angrenga kan lawm khop mai ti chuan hun sang ami te khan ni ve hlomanga te ro tang lama mi te tlang lama mi po hi on o Aizawl om chun ron tel kim thavi tel kim thang reng thau mai o le alo mo be ole hei voina hian heta tang hian kan suak don ani eng poni se hela hian pathian ne nai kol tir na hun te kan han mang photanga chu tiang chuan kan right suak don ani a Aizawl Thunders member te rider te hi han en mai hi chuan parorum to khir om pui mel hi an puwa amaro chu an ngil nein midang de tran pui hian tuipui ber kha ni tlat loi si ni ro pui dang lam hle moya chuan an member zinga hian ko hran upa te tin pastor te po hian tel thin ni te pon ka hria tiang chuan wing commander thlengin din tle man nuai hnung deuh thok thlengin tiang han an chikim em mai ni chung khat pa te tin latlang wal deuh te pon oma tiang chuan kum som ngaral kai to te po hi engemaw zat anom bok ni in alangani hei voinia hian kan right tur hen kan kal thavia na in amimal taka han soilan ka duwa vires kan ti maya virasham wing commander ani hi Bangalore omania Aizawl Thunders member hi kumsang hi som pani tang khan alani charak India rama hian bullet club ang chin ang ni ang hi exact vel nge omang soi mai haranga kan thanem khop mai somnga somruk vel chu hemi apangai bob mc kan tia hemi nuai in thung hi chu kan omanga khata in thung lem lo ap poka kan thanem khop mai India rama hianin club upaper kan nia Aizawl Thunders si namdanga ang chi vai khu Mumbai Chennai ang hau te po khuanin mi he an za dervi za tlak lo mani la minga upaper na chu tin chu ti ruala ka soidu chu aram chunga po hian club sang oma lungleya te champhaya te kolosi pa te tin Aizawl huna po a then hi chu nom ve nil niala chuan mi puitena min riat sak selaka du chu bullet khal na zong hi Aizawl Thunders an nilawa Aizawl Thunders chuan sticker hi kan bullet a hian kan tar veka kan bel veka ID hi kan nei boka tu te mo Thunder ni chia silo thian rual som ni khat in tlawhkhawm hetiang chi te khoi lai te mo lo tla na hi Aizawl Thunders hi min tivek mai hi khongai mi lo hiat saksela ka doni me puiten ale ti chuan tun right bi ka tan hian Cahrity right tan hian hemte tel tur hian hailama tangin ron kal de wang ten omem ni wing commander ti kan telin kan khede wing commander I vires si Hemi kan Cahrity tur hian aron kalnal na aron thoka Friday khan aron thlenga helaya kan thian tha ten bullet an hotir ti chuan voinia hianin aron chim ve ni aron right ve don ani alom ome ti chuan member ni tur hian enge ni ngai kha atira henan ron lut tol theilo taro nie o hei jacket te po hi hak thei hunan nei ni mo nie o hei member hi adu piang kan la lut ngot lowa athok ka tang hen kan tran thina athok hianin pawisa soi ngai lowa membership pin pek ngai lowa chuan voinga an right nuwa khanin member kan la lut thina an activities tele an nungchang te kan han en khanin lak lut tlak nia kan hriat chuan in kan la lut chau thina ni tongpong kain la lut ngot lowa members hi kain du tui veng reng khop mai right voi enge mozat anti nuwa voinga an right nuwa khanin saitong khanin nungchang te khan ena an activities te kan ena atha kan hriat chuan in yan executive in kan han ngai tua atha kan ti kan la lut chau thina ni poni sela ela hian
hun ser toi te kan lamang zom lok don ani Putlong te a lo somon kan hunte pathian na hlanin jong chaeng lalpa kan pathian min mangai tu hlata ka changin ro kan rel rem kan ruata ring rem ruat na chuan ram sa rem ruat na po atluk lo la ya voinia sarih right nei thei tura Aizawl Thunders hote kan rem ruat na king lo tak na min ti hlawh tlin saka a hlawh tlin na le le chan na min mu ti ka man lawm thu kan hlan che voinia hin lalpa kan pathian kan ti piang ai ro puina kan tar lang la mi mal tin te hi thunung thil ti then min sal tlat la kan dui kho na ka di le ti chuan kan kal lam te kan holam te chiam rang rang kheng thela ka yom puina dum kan di la ti chuan kan thil pek te tam lo ma she mi pek ngai ni lo mi pe tu min la siam mi lawm thu kan hlan che ti chuan kan thil pek te hi chang pek panga le sang apani angin min ti pun sakla lo dong tu te ta ni melan hu na man ro atan heng hi man ro chang kaya min man sakang che kan tia piang ro puina long ni se lalpai suam hin lawm thu sei chungin hnenah kan in hlan ne Aizawl Thunders member te hi hun re takatrang khan voina tan hian an in puacha a mi malanga nasatakan in puacha na pialama hian a polang po in voitam Hemi tan hian meeting te po an neya chutiang chuan voin hi pathian kai koina in kan ngak thleng tlang ani kan buang hian khuwa anuama tun lain ruwa te asur bur bur thina engemaw changin maru chu voina hian hei ruwa tui hatlalawa ni asa tha angreng viawa khuwa lumma ma lek lek zo ania in chuan helai huna hian kan zimur mur mai ani tuna hian Reiek lam panturin kan in puacha don ania an soita kan khan voina hian kholi tlawh tur kan nia mi chi rang rang hnenah tanpuina hlan tur ania chhungkaw som pali zet mai hnenah tanpuina hlan don ani New Secretariat Complex atangin tual zo zawlai atangin Reiek lampanin kan lir chuak ta an hunom ngei mai hetiang an right reng reng hian bumal nei takin engkim ti thin ania chuneng mani se safety atan poimo nia an ngai awang in headlight te po hi an on vek thin ani tiang chuan amma sabera pilot in ma huaya alaya sweeperin aveng tlata ti chuan hnung bera hian rover hantia chu chuan hnung ron dol thina tiang chuan pilot ina akhwai dan ngai chang zelin adin huna chuan tu man le pel oi ani lova tiang chuan akal huna an zui le mai zela chuang nin len nin an tlan tlang pui thina yang hian chakbut vut atlan lovin safety an ngai pui mo em ani chuan har satna a omem hnunglam le malama ti kha sweeper alai atlan chuan a monitor renga tiang chuan a hnung beratlan hian member zinga har satna nei an omem tran pui ngai omem an omem ti te han ron monitor reng bok ania chuan hei tuna hian Aizawl khopui dai kan thleng towa heng lai hi loi puram hania tuna hian Reiek kai tlong rom lam kan pan thlamek ani member hi zarwal zet mai hania china kan soita ang khan an mel en chuan ro rum mel pui ni ma sela discipline han nei thaem ema sipai ang main anin khokhir na hi atra kan ti thei ome an ho tu te a chuan ngai chang ema tiang hian ti tur an ti chuan ho tu te thu hi an koyang ilin an zom thlap thei ani chu tiang taka discipline nei tha chu an ni loya Aizawl Thunders te hi an fakom tak zet ani ro rum mel pui milulu mel pui ni ma sela an thin lung chung ril hi khongai na le mai na khat lata midang da tran pui du na ril ru an puwa ti chuan an sung le pai tho chu an mani pocket ngei tangin pawisa te thawhkhawm in tiang hian Cahrity right an lo nei to thin ania lodling takin voyeng emoza Cahrity right an nei to thina tiang chuan tun huna hian Independence Day den chenin Cahrity right turin kanin ruapan mup mai ani an zinga kan tel thei hi nuam kan tia voina hian Aizawl Thunders te
zinga hian kan tal ve ni leng do nei Aizawl Thunders kan huang hian helai hi Reiek kai tlong lei ania hei a chuata hian a drone hlim tha kan buzat zat ome voina hian drone te po kan keng tel ania chiam chuan pusiam kima do pui veng thar pa ani hi Aizawl Thunders member dum tak thanem ngai takania tiang ni huwa hian aman ruwa hiron keng chok thina voina po boi pui hle mai amai ro chu a video capture te hi a file format lama har satna engemaw a awm tlat maya picture hi kan ron da tel thei talo ani poi kan ti khop mai Reiek kai tlong lei tuna hian tlang mek ania member zerwal zet mai han ni boi nuai om tak po an in lai a om a amaro chu ti chung chuan tu ma boi an om lo thian ten har satna han to khek sela anin pui vat thina Aizawl Thunders member zinga hian mi chi hrang an oma a then chu na sang tak thok te po an oma then chu ko thran rong bol tu poimo tak revival speaker te tin ko thran upa te pon oma a then chu ngai sak vak lem lo te pon om thowa chu ti chung chuan anin ko ngei tlang ema an kop kai he tha em mai ni Aizawl Thunders ai long ko chung an luta mi puin an lo lawm hle mai a puin o in Aizawl Thunders te han lo lawm ani helai huna hian hun kan hmanganga ti chuan Reiek lam kan pan le don ani Thunders member te hian suit an pai tlek mai thina khuan lu hian tiang khan no pang lawm atan an vor chiam thina tu chuan bo ruak a siam a no pang nu nau ten an lipui em thina ni Aizawl Thunders tuna hen ai long kan thlenga hei ai long a hian waiting set thatak men ne helai huna hian khutlang khuai tu ten tanpuina hlan tu ten lo ko khoma yen chun helai hian min lo huak ania chuan hei Aizawl Thunders a khuai tu ten ti hian bulan han tananga yen chuan tanpuina hlan na program hun toi te ta hen kan manglok don ani wai me te na in lo tanpui thina ka kan ron chok zang khai don chawa mi pakada hian cheng sang sarih theuh a min kan ron ti don ani asa in Aizawl Thunders si mi hau chhungkaw le Cahrity body kan ni san lova bullet nei Aizawl veng sang Aizawl pon te po kan nia heng hian voin ni India zalen na champha le Christmas don ate rem na ni ate kan theyang tok thawhkhawm in ti hian Aizawl le a cheve la te mi te kan theyang tok in kan lo tanpui ve thina ni ole hun po ka mang thui lo wanga ti hian kan lakal le zel dona sota chungtlang Reiek rul pui hlim thleng in venga hian mi pali oi ma fruai tu tenen kan thlang chuaka chung te chu pukap chunga kumsom sarih pani pulom zuala kumsom ruk pathum puro kima kumsom nga le pathum zatluang pui kumnga me chuan a petur hian pu lal huap zawa pukap chunga peturin ko en on ding chuak sela lo somang kini Aizawl Thunders se chung kumtina kan ti thin nangin lebe mo atabe mo nang mana ton kai ta kai mana tan Aizawl Thunders mingin peche ole panina pulom zuala apeturin pulinas hemza lawm zuala he Aizawl Thunders members ten pawisa kan thawhkhawm bei thamang ti pawh kan hriam aro chu nang lei chung ten trong cái takin lawm han nan pathian hing le Aizawl Thunders pingin che puro kima
apeturin pazara ka local mai te se kan thil pek te hi Aizawl Thunders min kala na che zatluang pui alhan turin pu arlal reng puya somang zatuang pui atulanga ipatan Aizawl Thunderin hi kan hla na che le lo moment zatluang pui kha anu le pai nan boral santo chung khat mu mal pon nei to lawati khan apa chung te akazon ten ti khan an nom puya hnen nom puya wai me hian apualin bank account ten hon sakani tiro pui hle mai pathian ne trong trai lalpa kan pathian min mangai tu Aizawl Thunders ten tina kan lo ti thin da nangin India in zinga amu champha chumi den chan chuan mamo tu te ta na kan thawhkhawm te sem na hun kan lo nei le ta a abul kan chana vo in min throi thena wangin lawm thu kan thrila che ti chuan tu na hian he ailong ko chunga hian mitlem te pali emo kanan chan puyani a asumang zong pai chuan tun lai khovela abei thame emani ti kan thria ma se nangin ti pun sakla an mamo takatanan man thena turin nangin mal min som sakang che kan le ze na tura nangin min hruaila kan lo pai su Krista mingin kan di da che amen puarlal du oma ania ani hi ailong branch YMA secretary ania tichuan helaya min lo dong songa engtin ge ani de tanpuina na thlan chua dan te an chan chin tlang pui kha khongen min han thil lok ta che pu kha kan han than chua te kha kan mu tom khan puar kap chunga nupui nei anupui na boral santa fa po nei lo ma nia khosa taran ni to mi khongai thak an nia Aizawl Thunders ten hetiang yan tran pu chin ti an siat khan we medical tlangin ti an nia trans committee ten ngun takin kan ngai tua mi pali pulom suala ani hi nupui nei lo fa po nei lo anu ina nu le pai nan thi san ngamit lam thalo ei zong hlei thei lo lo ni bok ma ania khosa parol ani boka tin pula ro kima ani hi u nau ten pem sanin ani hi ailonga chung ko mu mal nei lovin ma ania khosa ania ei zong hlei thei lo si sel lovin a oma tran pui ngai ni in kan sia hen te kan han thanga tin abik takin zakluang pui nau pang kum ngami nu le pa an neya aron piang chuaka anu in an boral sana ni kum khat vela ni lain apa in an en kola chuan apa in an boral san le ani kum khan una hian kum ngami nia apa unau pa fars ka zom teina apa unau pa fars ka zom chuan om pui to pa khotlang in kan buai puya ti hian ueme rising day ate tanpuina te tholom kan khon saka chuan bank account kan hon saka alo pui kina ama ain tunlun na turin ti in chutiang chong khotlang in kan buai pui tuna hian hei Aizawl Thunders tena hetiang nga ueme na kan than chuate ataka tanpuina ron pe hi Thunders ho chunga le pathian chunga ailong ran suai mai lom thu kan soi ani hian Reiek kan thenga hei
kang tilai lo pung khong ani nau pangan tam le maya Aizawl Thunders pucha kan tam ani tichon helai huna hian hei suit te kan bor do ani Aizawl Thunders ani hele suit an bor ta le Aizawl Thunders tuna suit an bora nau pang hawin ani zu na samai ban budom emo hi Reiek ani lai hian bazar ko na hian tuna hian khur la hingan khom meka helai huna hian Aizawl Thunders sen tanpuina chhungkaw te hnenah tanpuina hlan le don ania chuan uime fuai tu ten helai hian min lo dong song chuan hun kan mang so le don tuna hian kan buang hian hei nau pang hawin suidan in chua Thunders member ten suidan for rei to ngang mai an chẳng nem lom khúc mệt khăn chuan in an hun seng mau lo nên cả kìa an la for to đây thầy là vậy an for rei to khom mai á tan to đó này vui ni hiện ni ngay xem nấu bằng hậu qua anh ni ngay xem Independence Day ani India ram Independence Day ani ya chumi den chen chuan Aizawl Thunders ten helai huna Reiek huna Cahrity kan ron nei ani mi tanpuina pali wai me ten an ron thante tanpui turin kan lo kala hei Aizawl Thunders atangin members za kan ron kal the ani voinia hianin khotlang ruai tu wai me te nena kan thawhkhawm na po tha in ka hria voinia hian hei kan tanpui tur te hi anni hian an lo thlanga mani khanin survey team in kan zuk confirm ani heng mi pali te hi chuan tuna hianin Aizawl Thunders te hi Aizawl Thunders hi hobby club ania mi hau som khom kan ni lova kan fiat to ang khan kan ho tu ten soi to ang khanin hianin members ten lawm kan thoa kan nei atangin tu ma pur lem chuang lovin le kan thian thanem ngai then khat ten hetianga Cahrity kan nei thina ni ti hria in pawisa te ma zong te po min ron contribution ai hen ron pe boka heng ap tam zo ka ero hi chu ke mani members ten kan thawhkhawm ani ti kha kan soi ma saduni ti chuan heng mi te hi kan tanpui tur te chu an nia chuan tuna pilal ming hlui kum som thum pasari a hlan turin pu viresam he kan soilok kan hlan main ani hi Bangalore omania Aizawl Thunders member ania Hemi Cahrity day Cahrity mang tur hrim hian ron thlawh so wanga achunga po hian kan lawm em ani pu viresam lo chuak sela pilal ming hlui kum som thum pasari helai local box sela alom takin ale alo pilal ngai saki kum som ti panga alban turin muan puya dan kim kilo soma pilal ngai sakinu Timlek rom taki Aizawl Thunders win kan an chen pichar liani om chuan hetain ron ding chuak ro se a hlan turin rabi suwa ilo soma West Sky kalau ding chuak le sela hlan turin purem puya ilo soma West Sky ke chung hal sana tu ma turin Aizawl Thunders ni kan phang to ka chi kan ron ti hin Long tagang kong sakto naglalpan api pun mo kan chief pahuna kan som le nga ani hianin volleyball le anet le football
khawtlangina induang ei man tangkai turin khawtlang aron present don cheuni chuan kan uai me president kha khawng ei takin lo swap mai sela a thaw me ole tikhan kan thil pek in man thei chu khati song khania kan uai me president pues dal ram liana thu soi turin aduang te le khami kan tan pui tak te an chan chin te soi tur khan ilo so ma hu chairman le Aizawl Thunders club member zom tak tak te le tangkai tak tak te le hai LPS lam atanga helaya kan lo mu than thin TV ate kuwana ho ten helai muna hun poi mo tak le ro pui tak mai re khotlanga inon ti hi kan lawmin kan chuang chu ni venia hian he Aizawl Thunders club thil ti hi kan lawm tak zat ni ti entirnan tuna hian kan zava in re khotlangin kut in lo beng le te angu kan lawm tak zat ni lekha helai re khowa tangin chhungkaw pali hnenah yang khan tanpuina anon peya kang chhungkaw tanpui ngai anon pek te kha an chan chin tlang pui helai tang hian heng angin kan soido nanga ama saberin pilal ming hlui chan chin hi toite han soila ani hi apasal purin felan aboral sana nikum masala ma khan chuan afa te panhi enkolin bertak main tuna hian an khosameka an ma hi na po thok hlei thei lawin fa te enkol ngain a oma tiang chuan khawtlang OMA MHCP VC le mimal theiang ang te point chomdol lama chomdol na tan hian kan lo thawhkhawm ve to thin ani mar chu hai venia Aizawl Thunders club ten hatiang thil ro puin ron ti don ti kan hriatin an ni hi kan ril ruwa lang ma sapol alan lo thei lawa venia an ni ta na chen fak om tak mai rong bol na thu tak mai samari mi thra ro pui tak an tong hi re khawtlang poin kan lom pui tak tek jet ani ti chuan apani na tan chuan bu eskaya an ni hi manipur lamatanga ron pem lut an nia hun rei to tak mai re khua om to in an fa te po le an mani te po re khua le tui dik tak ni in tiang chuan ko thana te theyang tok to ka rong bol na an neya an ni hi kum upato lam tak ni in fapa pani an neya an fapa pakhat hian awang lai takin aboral sana chuan an fapa pakhat ero hi chu nupui fanau te dain rei khua tho hian tuna hian an khosa maro chu in sang tanga han in pui lei thei lo ania an ni nu pa hi kan soitong khan kum som rural kai ve an nia an fanu te pani an fanu pakhat hi pian phung lama rual ban lo na te ril ru lama te tiang khan rual ban lo te na te nein ei zong lei thei lewin a khosa an ni pani tar pani hian an theyang angin ei an dapa tiang chuanin kan soitong khan khawtlang ang te OMA ang te MHCP mimal le ko than ang te po in kan rem chan ang te po in kan lo vom ve to thin voinia soyangin hatianga an mani tanpuina Aizawl Thunders club ten an ron hlan hi kan lom pui tak zet bok atangkai takan man ngei kan bei sein kan ringkat bok ani ti chuan hai pichor liani te hi ani po hi tuna hian apasalin boral san to in fa an neya fa an fa te hi nupui pasal te han nei takna in an nupui pasal te lama te van duaina te an to ka tiang chuan in lama te let le in khisel lo tak chungin tuna hian borsom takin an khosameka ani kumu pa lam lo ni to bok nen ei zon harsa a tiang bok chuan midang kan han soyang bok khan khatiang khan somdol na eng mate po an lo dong venel nual to ani voinia an ni chunga hetiang thil ro pui lo theng le pui kan lom pui tak zet bok ani ti chuan ai pidal ngai saki hi ani po hi pasal te an nei zora chuan amaro chu a kongai thlak le maya nu pui pasal la te atluang lova fa te an lo sing man bok nen ko angani tuna hian mi in nuaya apita in nuaya te khosa a krisel lo na wangin Aizawl dam doina tuna ani nen kolmek ania ama hi
tiang chuan in fa te en kol ngai bok nen ei zon ngai na om lawa khotlang po in eng tin nge ni ang tia ril ru kan lo sen lai mekin tiang hian in an chunga thil ro pui tak mai anon tile bok hi Aizawl Thunders te chunga kan lom pui tak zet zet boka khang pali ta ka voinia kan an chop chuwa thei te chu an nia hei Aizawl Thunders ten voinia hetiang thil ro pui tak mai kan soyang khan re khotlang miron ti saka miron tlawh chuak hi ro pui kan ti tak zet zeta lawm kan ti tak zet zet a khono ta helai hmuna lawm huale lo troi om cheu hi in phul hluah ni amaro chu tun lai hian in NREGS kan khotlanga kalpui me kania chu chuan kan khotlang helaya lo chuak turang ang te po khalama khan mi atir liam hloma chu wang chuan tam tak helai hmuna kan lo dong song thei lo hi poi kan tia chu ti chung chuan he kan VC te kan NGO pui MHEB te ubapol te le helaya mi thanem ngai te mel kan han mu theia alom om hle boka tiang chuan in voini hun ro pui tak kan man hi Reiek in eng tika ma kan thei til hil to lawang in tanpui te te le Reiek khotlang tan chuan in lu tak zet zetani ti kha kan soi thei tok ni report mai ro se kan lawm me ole kan soi thin ang in hei wei me te le NGO te ni na in lo tan pui thin kha kan on so rang khai ve deu chak ni mai tam tak kan on ti thei lowa envelope pakhata han cheng sang sarih zel kan on da ni ti kha kan han fiat tir ve phim du cheu ni tuna chuan in puis lal hmangai zola tong tai turin kan so manga lo tong tai lalpa kan pathian engkim ti thei min hmangai tu voina hian hun thale lawm om tak nangin irong bol na tho theina na min pek le wangin lawm thu kan thrila che lawm taka min lo dong sang tu tho pui that tak uai me te hei Reiek khotlang te nangin min pek awang te po hian lawm thu kan thri boka che lalpa voina hian hei kan ti thei tho ka tlem hle a suti chung chuan lalpa irong bol na tho ve hi kan phang to ka ti ve kan du'a chutianga kan tangkai thei be sein pilal ming hlui ta chung kwa te west ka ya te pu pilal ngai sakite pilal char liani te chung kwa lalpa tanpuina be tham tak kan pe a heng kan thil pek te hilalpa nam nan pui tham tak takani lo ti kan sia an du than na po ni bik lawa harasat na van duaina an chunga lo thenga wanga tianga tanpui ngai te hilalpa khove lai om lai po khan an lama hian itang tat thina ingai sak ngai lawa an dam na na lo ka le ni chu wang chuan lalpa heng kan thil ti tling lo tak te mang hian mitling lali su Krista an dam na nan nuna ronin puang ang che kan hun man le zel tura imi kai suaina kan ron dila eng kima kan ma chuan ber le kan du ber chu nang ma lo ni zel ang che lali su Krista mingin kan dile amen Reiek hian cho chhun te kan fa ka then chuan mizo pa chkhun ang tak takin na thial ngatin an han funa chutiang chuan a thenero chuan tiffin pa ngai nan pai thau boka lim takin Reiek hian cho chhun kan eya chuan Reiek atang hian chungtlang paturin kanin bot sai leta ani